มีเต็นอันโมเวโลบุงนี่นะเจียกตูเซียสวันวัลทาระหุ่นเล่ตุยเลียนินตูมาหากโลที่ยังไม่เชียดโลการินหุ่นกัลเซล่ะคริสต์มาสกันฟังโซกุมาทาระกันเอ็กซัมโปนายเชาวตะเลเก็บโปกจังเวทเลมาปุยเนนโปกันมุขาดคบไม่คริสต์มาสวกเวทไลคานก็ป้าอินใจคอมโลพัลซีลวะกระจายคอมเด็กทุกตากุมลุยทาจานะมาปุยตะเชียนโฮเลอันเบียลนุเตบากะเกเลลิซิเตนอาร์กันโฮเวจูหุ่นปุยลายกระชัวเวทให้จูนี่ไหมมาปุยโปอารมณ์โลเจ็บทีน่ะมาเสกป้ากะเหล่าโซมิโอวางินอาตานปอเสียเทียมโลงดเลยเทนิบิเขกโลเลจะเตียงจวนหุ่นปุยจูกันบังโซตะเดร์คานียมาปุยตานจวนหุ่นปุยลายไงซองในมันอมโลเวงมติงกริงกะตานปอจุติโถกันเอกซัมนายเชาวเจลาเก็บโปกะพากตกจวนกะจังเวคบไม่จานะเลขากะจิเรเทเอมาวางินมาปุยเฮียนมินโลมุสันมันเดวเจลาเลขากะจิรเจ้ากะโฟนกะหันบีเวซอกเฮียนอินมังฐานเมสเซจตัวเตตัลฮีอโลดาเงยเงยชินเอ็นโตดอนโลมาเซเก็บโปอินกะรีプライเวเงยชินบุกจิงละมามุตุรตัลินกะติชินแห่งไม่ฮีอินไงจอนนักโคเวละจวนอปอยโมเวียไอ้มันโดนจงโลตีอินเมสเซจเตคานเชียโลเซติเงเลกะติอ่ะอามารินเลนะกันในวัดเงยยังรินเลลมินเอาไม่หมออมโลไม่หมอก็ลมน่าเสียมเวชิมขาอลุเลอินกะเรชินกันเอกซัมซาวาเกมาโตกะจวนติชาเวทอกะตินเกนเชียก็กอร์สับเจคีมิโซเนียก็กอร์เบราจวนดูอาอินกะช้างชะโลมาเซกะปาโซทอจุกะริงกันเอกซัมโซตลายจวนลุซีเลลอมเตตเนนบาซาจวงดูลวินจอยม่วงอินเกอินกันกะละทิลฟังสังเซนกันตีบอร์ลมลุซีจวนกันตีกัลไลเนนาอินเปอร์ซันซัดไม่เฮียนฮูเอ็กซัมโซลมนันปิกนิกังอารอนติลุยไหมลมเตยทิลสวยหลักหล่อสีลุซีสวยเบงคอนเวทูสีจูอันนูร์นางะจูเสถียมินเกจวนมีทิลสวยหิ้งไอจางเวทินโรก็ติลักลุซีลัวจวนกวัดตัวป่าเจ้าบกลุซีจวนเทียมโลเลสีอาหามให้เมลจูกันดิปัดปาตาเฮนูฮิจูอัตรงเล็พงทินลมเตยจวนลันลุซีวางวักก็ทุกสิ่งตัวก็ทิ้งหิลได้ติดตามเดอร์ติเสียตักเฮียนตียอาหอยฟิเดอมักนุยใจสู้ตักเฮียนวิสันนัมเบอร์4ค่ะกะโลติจับลมเตยจวนนิดอนตักมาเสกสวยไปตอโลปิกนิกกะจักอารอนติเลลุยซีลุซีลอารอนพูร์ลุยมาปุยเตหูกันสมเวงะตุยปุยอามุนนวมเดวกะเสียเนียอารอนติสูร์อพูร์เมลเคอร์ไม่ลุซีเวลจวนอาร์เอมิลสอมจวนมาปุยจูอามินซานียอารอนติซัมเลซัดลุซีจูกะเมลโรกะเลงอุตเจกะติงัดลุซีลาจวนอันเนียลอมลาสังกิมาดูดไลนุยวอร์ปาอันติเลจวนลุซีจวนนุงาเบนปบตุมินกะตินจัววะกะบุลมีเตจุงากะจวนชินดานสะเจียงตูตีตะกะอาลาวตลานเสดายลันลุซี RSDLH กันติจวนอารอนเมงรุมนะสมัยรัวสางอดูเหล่านูตีน้ำไม่ยันนี่รัวสางเฮียนอดูลุติกจูกะเชเวกมาเซลุซีเฮียนอธิกทุเชลุตุกฮีอันนี้นะวางินอัเทนได้ยะจูละโกอินกะใช้ฟิยมทินจูเอาทินเลกันรีลุดไลน์ลมเตจวนปิกนิกตักกังอารอนติเลลุยก็หัวชงมาเงินอติจอมจัดเนี่ยอาจารย์ผมขบไหมจานามาปุยเตโปอันโลเลงโดนทว่ากะโลสวยปุยังจุมินหัวจนสวยทะเลลาลมสเตลิโปหัวชงหัววุดบิกโลลานี่ไหมก็ตีเลจวนลุซีจวนเนี่ยคอลเลจลำเชียนเตไอจวนมาปุยเตข้าอันปอยหมอจอกอารอนติเลชามลุซีจุกะว่าเอ็นชัวอันนี้ละจวนมินโลมุโลเดรินอันนี้ระไม่เลงัลเวตักฮิจวนี่จานามาปุยจาระเลสอมสักเตอันรอนเลนาวันละมากันทุเรลเตก็ใส่จวนอันพูดเวกเอร์ไหมมาปุยเชียนเตหูฮีคอลเลจกันไลเวทหูอันนี้คอลเลจสายรอจุดที่ตะกินกันอินคอมเลมเราอันนี้จุยเจ้าจางในไม่ละเกย์ลุซีเลลอมเตยเตฮีเซมิสเตอร์นังกันเรานี่บ้ากะ
kan subject combination ain anvek boka wangin kanin zui deuh chat ani ber mai zara chuan saturday hi rem mai lo mi ngai sammel fe hian tiliam puata ma pui chu nersak kan pathian ni ve a fiam thu ti hriat tho si oki niam rai hian aranti ma pui te ko ran ka ve chau a main ka lo hre lo reng reng hetiang vel hi kan soi ngai bok lova ka hre lo po chu om ka ti ve tho ui ma pui 7 day lo in ni ka ti hlua ya oi le ti in kan ni le ha khak som saka chuan i ngai tu na ka hre thei voksa e lo zirangai ti ngai tu aron ti nui var var bok kan nui ham hama ma pui po nui ve suk suk tho zara chuan ni don tak ani chuan eng ti nge ni ang aron ti le chuan som saka chuan monday hi rem reng lom chei khama chuak vut kher lovila dar som pan hi vela kan chuak anga aron ti chuan kan pom hlom khop mai lang lu si te ho ka lo hril vele photanga kain be thale don nia ti in thu kan khar fel kan picnic ma zana kan in khom bang chu kan venga ka kom nge ve ber hriatin an chuan kan hotlanga kan picnic don thu chu ka sei chuan oi ka kal ve chak tiamin ron enin ka lokal ve nge ngol o zet hian atile a arem lo han ti ngot thu om heksu lokal ve ro anuam ngotang ka ti ve hluai bok kal ve turing kain thla fela in kan thlen nuwa thian ho grupa hriati kal ve don thu ka po suan an lo rem ti ve mai bok ka tho huai mai kan picnic chu kan hlim ve hle ma pui thian te ho po an bial nu te anon roi kim thei vek zara bial nu tlong pui kha apian en ang ani lo among azang em ema a chereng mai ni ti tur hre bok si ka thiam ang chuan ka pui ve nok nok na chungin min che khal zung zung maya a om dana ming that lo tum na lamani lo pian pui tai mak na keng tel chi ni in alang dar khat le chan ve ve ani lusi chuan lal rm local lokte ti in min lo hui lo mai ke tlong pui le som saka bial nu ramte ten purun war kan lo khe meka ka vakal lokang o ti in ka thosan luika ma chuan lungchunga thu in tuya an ke che in hriati le ma pui ta thian pa nidanga an lo hruai ngai lo sipai chuti lai an ti ni in ka hria an lo thudun rial le ngal kanui tat tata lusi bul ka thlen chuan min lo kai ngal sop sop kanom na tanga hlawak lo bir do sila ya chuan hei ti ve chinang ti in sarang chawpek na ang chia pek tui ni si lo nu deu ram mai hi abe ka tang chuan rom phor tamai enge tia angai na hrelo zeta ka zo chuan grape juice atisa sa a kan tong hre phak tur tu man om lo line atong zoi le oi le ka ti luaya aku zung chala hmuya da in atia a hoi zak zak mai grape ka hria a juice po ka hria ma se grape juice chu ka voi kha hriat na a bek chu hai le rak raka dispo kap khorzet hiron phor chuak nol a merem nok nok nuwa sarang tlang chu se popin dispo kapa chuan athli dir tatar tar mai inro atinghal tong mai chu angai na ka hrelo hle lisi chu ka ena anila chuan tivat ta che aron ti le tak saka chuan ka in ve pop mai a kha thlum deuh saka tui ka ti chi takani ka pum chu sawang wang mai awa tui ve ka ti chuan makti mel deuh hian min lo ena oi le ivan van nei tui ka ti theilo reng reng ati ve thung lusi chu enin hi nge kan ti le no a soi to reng sia anila chuan mengsi sap hian o trong du na ngai sam fe hian atile maya ama la chu anui hok hok le ngal grape juice pek khat chu kan in zo veka thian te ho bula kan let le chuan purun war chu an lo khe zo vek to ti tur zong in ka phi ruai mai ti tur ero alo om to em lo rem te chuan eidona chuan lum le bak eng ma ti tur om to lo alo ti lang lang ka lu chu hai che mai ka ngai to na chu azang hui hian ka hria ka phi deuh cheng le ngal lusi la chu radio off thei ngi lang mai hian atong bul renga anui war reng bok hriati le sipai chuti pa po chu anin zui chot reng chung te chu lisi chu na fiam pa anui dar reng mai
มาปุยจวนมิรอนปนาโลกัลลกเตตีอินมิรอนกวดจัดเองตีอินกะโลเมลฮาโซลายสนกัลลกังอติจวนกะกัลเวไหมอินกัวเรียลากันกัลดุนจูลุซีจวนมินโลหมูอันนี้เจกังจูริงเฟเฮียนเฮวอารอนติจุยชามเลงาลมาปุยจวนหอยเลดเมียสุอติสุปะอามาก็หันเอ็นจวนอารนุยสุกสุกไหมลุซีมีเจียอามันเวเลโตเตียลังมาปุยเรลุจุเชียอินลังสาร์เทียงเบอร์ตูร์จวนมาปุยจูกันกวงเฮดเวลสวะอาดาราจวนกัลูกันหัดเตวสัลบกลุซีตรงจูเชพดอนโตโลไม่ละอันเนรเลนสะดอนตีกระเร่งไม่ลุซีเนน่าเกรบซิสกันอินนัดเชียจวนมาปุยจวนมินตินปุยะกีมาจอกจวนช่วยละกติสับอินสิเจตินกันชัวกีละจูก็ให้เดวเชียโตก็ดานจูก็สวยเทียมโลมาปุยจูก็เอน่าเมลทรากติเอ็มเลยฮะก็ดูง่อยอันนี้ปอดจวนนายเดว่ามิรอนเมลปาเฮียนเมลทานูอีดูอมลุตุกอารอนติงก็อมโบรอนดับปารุกรุกกีละก็ไงโลซัมเวโตบุกซีก็โลดังเวเดวน่าอินก็ดังเรบิกโลที่เองอมกันสวยปารังบกก็ลูจูให้ตัวเลงาลก็ตักซาจูจอยเวกเฮียนก็เสียก็ริลรูเอโรอฟิมทับเฮียนมาปุยจวนเมลทานูยมดานฮิดิกเมียโลตีนก็ขับเบียจวนมิรอนโกยเฮระงุนเจตามินเอ็นนัวอารอนกุนยมเรียฮิเรียมิรอนฟอบตะจัดไหมกันดูทอดูนเล่อักกุจูก็ตักสเปงตินาจวนกัลกอลรวยบกดังตูรินจักนักในตัวโลเจนนังไงโลรำฟังโจลิมติตะกะอินเทียมโลนะเรียลรูปายรูจุนจุงินเชียนเตหูบุลาจวนก็อมามาปุยยันจวนอินในเรื่องไม่ละเชียนเตหูบุลาจวนอินเทียมโลนะดูเล่มาปุยจวนมินไงเวนทาร์สดไม่ทุงเมลชันูเดียมินกูนุลจ้าในทีนะเชียนเตหูอันเมงนูร์นัสเทเล่รำเตเตหูจวนเมลชันูนี่เวกจากที่ไปอินอันนี้หักทีนะอันเบียลปาเตอันเมลรัลลมไม่มาปุยละอาจักดูเดอร์โลอันนี้ไม่มินไงเวนติอาเจเจียอติลันเทียมมาวางจวนกตันปอจัดเจเทอันนี้จวงเราอามาลูกากันทิลตินจิรวิโอโลเพเซลจูอันนี้ริงเบรักกจังเลอเมจันทิรเตียอินกันเทงาก็ไปอินมีติ้งอันนี้ที่กัสโลกะกันนูอโลอมโลหลักบกอุรินิจิอโลอมอันนี้ละก็ทันทลายโพลเอคาวน์บุจิอักเฟลินอโลบูร์งาบกซีก็ทว่ายังไงบอยอิโลวะโฮฮาร์เวอุรินจวนอรอนติฟักไหมเนี่ยดาร์จัดเอ็นจ้ากันหลบเสลวะก็ติรงะเฮตียงฮีจิงวักสูก็ป้าก็ฉันดูปานียเกยทลายช่วยตัวกันในบกซีอโมยโลอติฟักอุรินิคาอันนี้มีวะอาศัยยอมตักอาศัยนี่ช่างลวินรูมากลุดลังอ่ะอินบอลตูรินบาดรูมากลุดแรงงาลอุรินิปอชวนมินเบจุยโตบิกลวะกริมจูเชลวันนี้เจกังจุลมหอยจงเอ็งมาใส่เราก็อินบอลจอดจวนรูมากระต้มตัดก็หาฟิล์มโตบกวางินก็ไงตัวน่ะอากาศถุยเล่ก็เที่ยงลิมนั่นจูก็ตุ่มเหลาดานเดวินก็ตุ่มเหลาน้ำมันเดวะก็เหลาตาจูเนี่ยก็อินเทียมละวะมาปุยเอรอกระเด็มเราก็ลูกละจวนนับูร์บกซีดำโดยไม่ก็ดูซิติ้งรูมากันทิลดาโคมนั่นละจูอุรินิชุดนับุลชีอันยวางินก็กลงมชีบกซีเราจุดที่ไล่ตักจวนก็โฟนรอนริงาก็เอ็นจวนมาปุยเรานี่รังตักินกับปีกะอิจาวเวมอารอนติสุกจาวลาเวก็เราติดชาเวมยอังไงวังนัวก็มังไอเจอารอนติเลสุกจวนกันนุยฮักกีปนก็ติจอยซับกันเจดันข้ามิทาโลลงเลจุดมินไงเนี่ยพาเราเนี่ยก็เสียดจวนมินติลิมเลนี่อิจาวอมเสียจันอินจุกเราเลงระวังอตินัวเสียติเลสมุเอลขันนี่ได้อารอนติจอมเลได้จวนก็ริงเร่งก็เราตีลุยาอันนมซุ่มขันอันอินกัลสันเราเร่งอันนมดูนจัดระจอยน่าปออันเอดูนเซลขันเนี่ยอภัยเรามีนดูโจกันตรงนี้เวไหมอ่ะกินี่ปอกันนี่เวเท่าหิมะเสียที่ขันกันอินเป็นสันโดนขันที่เราสิลตัวเจกันเนี่ยข้าอติเร่งกันนี่กันนูรอนหัวรินเตบุยเตหินโลละหัวนังเออารอนติลูดล่างไหมอุรินิจวน
lo ho to aruma om kha ati chuan karum kong ka chu ronin hong ri ri in kanu chuan ilo thlenna rei to em aron ti dek dek rei to e kai bol fel vek to kalo ti duama min be thui lo se alu phe chu lo lut lo se ka ti awangin ka chang thui ngam lo kanu hian trong kam vin hian min hau khat le a min hau to ve ke ro chuan min dim lo thei em awangin a thin ti rim lo ram ka tum ve thin chalai ni lai ro chuan a har ve thin khop mai an paltlang vek to nu kan pal chho ve a an hun laia an zom thei bik lo an lo dai sol ve phat phat to mangin min zila an ni chuan ton riat an nei to miaw awangin an tol thluk na kan tol thluk ve hlawin min zil thin voi khati sual apoi thei zian hreto keini la chuan in ti fing tokin in ti tun lai deuin in shelo e mai in hun lai ang khani to lo te kan han ti ve khang langa tun lai nain ton riat hi a chak fe zok ti kan man thiam ve nuwa chuan kho kan tlai hil to mai the ni solai ni awangin uzual ai ka kal deuh char char uzual ate hian in an saka wangin an boi ve hle a chutia kan exam cholai nen alo in nang hlau chu rem changa la ve ni uzual ai ka kal deuh char char ta ka chuan uezian nen chuan kan in kom ngai zol hle a mapui ne na ka in kar po hril lo bar ka nei lo kan che sual to ti lo chu ani la chuan min soipui thiam bok sia ngainom ti mel deuh hian angai thladau deuh zela ka du ai thui ka sei zia ma se uezia hi chu a security hi thathlot eng ma sei ngai lo an venga ka mel hriate ka zo po hian thuruk bom an ti fiam thina lo ni zu in ve zo hi a ching thina ni ome tu te nemo a che zonga an sei a hriat chang le a rui lungpuam deuh lai ai nan fu chang hian status vela hanin hrik thlak ve hlak chang hian nei ve thina ni ome chuta po chuan ngai ruat thei turin eng ma ti lang ngai lo ni in an sei thin tum khat chu veng khat ni khat ti ti dai tur thuruk po nei lo hian chu ti e ke ba le min ti ve khang langa kho khatina an kum khat ti ti dai tur thuruk hi ka pa yasin ti hi status aron mang ve nge a number ka nei nuwa thinrim na thulam a update ka hriat voi khat na ni insum ti in smiley da telin cover reply a smiley tlar tur hian minron reply an veng te soi hi adikani garing kabula emo a thopui dang te bula emo tu ma rel ka sengai lova tu thuruk ma asai ka sengai lo mirin tlak takani ka period lai ni a ka tai na ut mai eng ma ka ti pe lo urinin thleng min sil choka ke chu longchera kamuzal mai ka period chu shom ti viau ma ila kalom ple karayang ti mol kha ka hlawa damdoi ka ingam silo leitir tur ka rebok silo lusi tak ngial po mapui ne na kanche sual thu kala hrit lo na chok na engot chi ani silova ashom tu ngat le chutia longchera ka vial lai chuan hriati ron langnol hriati hi kan venga ka komber ni ma se kanina tak hi chuan aron lut khat le a chumi zan ber khera aron langpo chu makati le ni eng ma aron sailo bok silo local ro enga ni ta ti in thilpoi mo omani ringin ka bengkhon vara oi rm karil ru ha lutuk ti in botna longchera chuan lengle lenglo hian ron thu tingia kaloti ha samu hi atile tok enge zoi sapa ti in makati le mani lo katangin an ngai zong ve chan chia boina an nei ngal dona ang le mai akala hun le don to a ati dai chuan kanui hok mai ava ho le si mai tak chu ingai lok deu mi kan ti chuan oi ka pe lo e an ti le ngot ama la chu ril ru ha om puina om chuang lo lal hriat pui ava ho tak chu tiang mai te chu pui mo om deu a iron soi ka tia kanui za ril ru ha awanga thian te han pan na tan chuan an ve enge kalung leng lo sa lo om ati le ni chu oi kan lal hriat pui mai chu urin thleng sil zo aruma lu tur chuan hriati tong chu hrepa kan nge yang mun danga om turan omelo hriati aron ti nui sang mai hriati la chuin thiam lo le si
urini hi chu thalai pol member ho hian an za viau hlama hriati po hian a za hlea kabula po sei thin chutia tong a hre phat a hriat chuan nui hak hak pa hian omlove ti in kalamaron hoya le chho zak zak mai chumi zan chu ma puete an section OMA meeting an nei dona wangin aron leng lova hriati ho nuwa chuan bang to em ti in cover message sa aviu mai lo wangin an la bang lo ani ringin FB a kaluta mi thala ka in call mai lai chuan phone call ka dong Lucy lo ni ka pik vele chuan oi lal kim I thinarim viawang aron tingal lau thong ru ang reng taka engeni ta ka ti chuan kan zubili zan khan tlai to dewa ma puile bial nu hlui nu nui kha chan mari OMA pa ka an mu aron ti tamai ka thina phungal zai zaya hun kalrei to viaw ma se khami zana min thla khan I chaw omsia kalo belawang che moha damro ti in min thla ni kha kala reng mai lal sang ki ma hian keima min ngai tu ang deuin abial nu hlui chopue du wangin chuan lama siam mai ani angem zandanga po alo cho fo lowang ti asoi thei mi lo tuten nge mu ka ti chuan Lucy chuan voina kan chen nu lain ko ve ti chlovin lal sang ki mafia ma ama chuan a phana salutuk min hai niang atia atang ko velituk ati barbar ka ve wanga pha ni theitlat lal sang ki makhan min mel sok zoka tin ka hlau thon ru pakhat chu ron sei langin ani tak chuan ni danga po an lo chhor dun fo mai the ni aron ti ta chia period bok nen thulom omlem lo tak hriat bok nen ka thin chu to tu up mai Lucy nen chon rei fe kanin bia a kan da nuwa chuan ma puya chuan ka message ala in ta chuang lo chung te po chu ka ring hlel vek to bial nu hlui te ne na chhuat dun chu nomem tia va message le mai ka du rum to ka type vek to line ka pain thinrim line thutluk na siam lo tur tia min zil na chu ka hachua ka message type sa chu ka delete le ram lal sang ki ma mai chu le min bumani vai chuan a chak lawang ti chu ka ngai to na ni anula ka ni to nei ro chuan ril rukil kha chu lu reng thung lungoi lovin chedewin lo ti tango tila keima zo chu mol pho thei din mun ding kani ti ka hai mi alo thil ka zor fia don ani po in zol do zo ka tanangai ri ti chu ka ngai to kal zela atira message ka thon talo po kha athata viawin ka shele no chutia ka ngai to na wa ko vel lai chuan ka phone chu ring taral mai ka han en wata ma pu nge lo ni kan bang sia imuto em aron ti zoi sup to mi tong lung chi hi chu ani lo ve che ngalom mudeu che inva meeting rei ve katia nia rin ain agenda lo tama ka thu riat kha hanzo tan ngai na mai ka shelo ka ngoi wang nuwa Lucy thil min hrila ka ti nge ka ring renga chuani khan min hai niang ka thla nu che khan ka ho a ka mungal dei lom aron ti chuani ti chu Lucy te thenom nula chu ani ka ringa chuani khan a soi chen mel hle si ka ti ve lengat o min hai miau chuan a mu dan kha soi ni maya ka ni lo phot te chuan aron ti ve tlat rin tur zok hria thiam har ta hle mai mi pari nom lo hi ka huat beran ni ka ti le ngat thau ke chu ka rin om irin tlak ka ni e boss ti in min thlem o ka deuh hian anui ti hriat tak hian aron ti le do ti sei lo tak mo ka ti le ram chuan avamak e karin om ka ti chuan karin om ani mai nget char hian aron ti le chulam chu soi du to big lovin eng mo kan sei nuwa kanin biang chu kan ti to pa ka tho hoi mai karin hel lo wang ni lovin kanin biak chung khan ka tang deuh chung renga kanin bezo kha chu tho khok kha ngai tlatani karil rukil khata ngai ngam lo na aom reng ti chu a hrechiang bertu kani ma puya chu chan ka hlawa chuti line min kopani chuan harsa ti don hle ma ila ka kalsan wang don thung ma puya ne na kanin kar chu a boi zui lo kepo uzol ai ka kal renga sarkar sikula hi chuan chung ko harsa zol ti lo hi chu anin da to lem lo wangin zirlai an tam lova
a hau tak lem lo wangin anuam ka ti phian zel tlaidar ni bor vel ani sikula kan la ma puan minong kol minong shroi man don lo thu le ti tur poi mo nei thut thu aron soi kanan venga min sakna in lo vea chumi ni chuan a in lo na ten che tan to wangin an chol ani ole auto ka mang mayang ka ti maya naw shroi ko na auto man tur aum le mayang chu kan sikul le chan mari veng lun lai ber naw shroi ko nan ti chu a in hlat lem lo wangin ke in ka kal mai thin ni danga po kan ti thin dan fo ni naw shroi ko na chuan bazar building a oma an lo bazar sup sup nu fakhi chuan kim auto lo mel la chome kan en ve zo yange atia be se yange in auto po om hwal mai nu fakhi po man mo zetin akhang hule choron kenga ron tlan hlok in auto a chuan a lut ngal kan tlan chuak che ti chuan ma puile me che pakhan ron impur hi ka hmuwa kan tlan chu to sia wang chuan hanin din tir le mot chiani silo ka va hui chuaka ma pui nge chu ni naw hroi kon bazara chuan an dinga me che chuan chome en kwal ni in ka hria ka phone kala chuaka ka call ngal aron pik chuan I man lo ve chule ka ti ngal tong mai nia kan tui che pai na lai na chiang lova ka siama ka zo to aron ti naw hroi kon a khanami in tui che pai na lai chu oma ka ti chang le fak nu fakile auto driver an nui haka ke ro ka nui sa ve haulo ka zo nuwa hei nu in sangha min le pui lok ro mi kol kan nei don tia ka pe lo ti nuam si lova ati le supa in pe ma ta chuan ron soi ve shim turania kan ban hun poi sharanga lungoi lo o sa thian ka ti le chuti lai chuan me che o hian ma pui ka man kalila ati lang la ma pui chuan man mo mel za thian mel thanu ka da o na ki da ka ron be thaleng che atia ka chan le ma chuan da dai ka phone chu ka benga chuan kala da renga ka thohok mai midang om lo sila chu ka thin rim lu tuk chu ka au chiam nge yang karil ruwa thutlu na lo lang ma saber chu ato ke tiani ka hmangai nia ka hriat mi pa in thik thu che ta wangin na takin min siam to a kadam ve don chawa ka du tak mi pa ka tong ti in ka thil ti in azir lo wang ni tho ma se ka thiang hin na hial ka hlana chu chuan min bum le ang mo nu fakhi chuan min ron en rak in do ta soi mi aron ti soi tong khan kan in ngai zong ti hi zirtir tu te hian an hreveka ze po tumila zep thei po ni lo nu fakhi chu en po en chong lo hian a soi ka ring ka ti top ka thin chu rim ema chan na moi hoi po ka zong man lova mel lan dan po ka thunun man to lo min ron shroi man lo kha ka lom lo ni lo ke min shroi man si lova mi chedang chuta po abial no hlui ama thil poi mo po ni lova a shroi thei le si kha ka thik ema mi chedang chu ni se ka thik em po ka ring bik lo abial no hlui kher alo ni boxi dem ka in ti thei bik tlat lo in ka thlen rol che in kol ka dong le ma puya lo ni ka pik du lo ka thina rim ri ema kala be thei lo ka tong khum chia mang ti ka hlawani thin rim lai thil sei chiam hi nakin in chir na thlen tu ani thina wangin tundin huna chuan kala be du lo a ring ral thaka aron rinon le ma puya tho ka pik du chong lo ka nu chuan I phone ri chu lata che aron tia apoi mo lova khala pe lo ni kha ka tingat kanu la chu angoi ve mai done moti line khatianga mi biak pe lo mai kha chin lo turasin ala ron ti ve rama gawamel ram min mulem hlei lova in thak turin ruma kaluta ka in thak lai po chuan message ton aron rile ka phone chu ka bi zoka natia chuan ma puim hinga lo lang in seifia chu tum ve hle ni mel ma se endu chong lovin ka phone chu khuma ka the thanola ka in thak zui mol ka in thak zo a kanu pui tur ka chhuat don lai che chuan ka phone box chu aron rile ta ma puya ani le ringa avani no me ti lok pa a phone ka in chuan lusi zo ka lo ni ka pik thua ya lalkim
ลักษณะกิมโกลิปิกดูโลวมีอารอนติงหาตับไหมโอ้ปิกดูโลก็เปเปรีโลก็ติฮะปะมิโลโกลามิโลเบียกสักเตอารินังคานิโลวเนียเบียกเล็กกตุมไลตะกินนูนุยขานกันอินารันกลินมิโลซอมเสียเนียลนวมโลเอมาลอมอติยาตีอินมาปุยทิลสอยจูมันสุดชงอ่ะอ้าวไม่อาเบียนนุลีเนนขานนิเลได้รอเซก็ติยากันอินชัวจวนอมโลเวลากระจงริงมาตังกิมอารอนสวยดานาขานโดดจูสวยบีกโลวอังกติไม่ลุซีจวนอารอนติเลอาโลโกเลจจวนอันสวยเฟียนนลงไงทาเวชิมลาตีนทุสวยเลตูรังเดวินอัทุสวยไลจูตอบเตียก็ปีโลเวียก็โลติเลเมียก็ทินาริมเวมันนี่ลุซีจูอารอนนุยหุลฮักทุตักเตวเฮียนแล้วกิมก็เดมโลเจกี่ปนีลาก็ตีดานทาวตัวนี้ยังมาเสไว้ขัดเจ้าตัลจูอันสวยเฟียนในไงทักสักฮีนักกินาอินเชียร์เราหน้าตัวรันนี่กริงอารอนติเลดับอันนี้เลยนี่เราอังตะกินอัทุตักเวลเลติอัจงดานะจวนลังกันนูละจวนมินอันเช็คแรงฮาละรูมาจังก็ชัวตัวหลักลอสีฟอนคอลดอนวางะรูมาหันลูเลได้ค่ะหน่วงก็ติดเจสีเราก็ดวงพวกก็ใส่เทโลนักกินก็รู้เบ็ดเฉลียงจะโอตีอินโอกิอมเจเนเจเทียนก็ตีอะฟอนสุกดาได้มาปุยจวนมินโลเบโลวังอ่ะก็ไงชาโลเลดลิงอาลุงโอยโลโซกาลัตันเซลก็ดูไลน์อาลุงโอยโลเวทเฮทัวติจูก็ไงตัวแทงพาเวทลัดทุดิกสวยตัดสีเซกินก็จันนักาดิกาไงตัดลัดบ็อกซี่ละมีป่าเกี่ยกันนี่อินทิเวตันจวนมีเชปขัดเทมรังจูอันนี้น้องเวดอนลุตุจูมิจานจวนกันอินเปจุยตะโลคุมากมุเมงกระมุทารกติเลมาปุยเนนากันอินการจูกริลรัวจังไปบ่ฟรามกตุมาเสียติเลสมุยระจงจางเตลุซีเลรัวสางจงจางเตกังไอตัวลุยทัดจงปอินก็ทินลุงจูกันเนรเลยเทโลกับเบียลปานิเร่งจงว่ามินช่วยมันโลตูอินอาเบียลนุลุยอาช่วยมันที่กังไอตัวจวนก็ทินติโตเอ็มจังไม่นี่กริลรัวอมทัดมุทิลาฮาร์เลลองกันอินเดียกริลรัวอดัมเทโลโลดาร์สอมปะคัดเวลนี่โตฟอนคอลกระดงเลนอลไม่นัมเบอร์เชียดโลจังนี่ก็ฟอนสุกปีวังอ่ะก็ปีกังเงปีกระวังที่กันไงตัวไล่จวนริงรัลมานะอันนู้ลูกอารอนริงเล่นัมเบอร์ไงบอกจวนนี่ก็ปีกตังเงฮัลโหลกิมเนียมไม่ใช่โอโนเดวเฮียนรอนเตียทีมเดวตาเฮียนโอนี่ตุงโอตีนเหล่าทองโอเล็กเฮียนกระชังนู่นกันเนี่ยเวียงไลมีมาปุยเทียนนูอารอนติตากระจวนก็ทินพูจูอสุเดวดุเฮียนกระเสียอินทุนตุ้มตักเฮียนอันนี้โมเองนี่ตาตีนปางไงตักินกระชังมินเสถียมเตไว้นามาปุยกระสองเคร์ค่ะอปุยไม่อารอนตีกังอยริงอันนี้ปองอยวังทุดิขันสิลเตตีอินนัมเบอร์มินเปียกะโลโกลตบเจนี่ฮีอารอนตีเลสวยไม่ตัวกระชัวงโลกันงอยเลวังอามาบกจวนที่ลมเสียสวยขันกระเดมเมียโลเจเกี่ยปนี้ละกระทินริมเวทวังอารอนตีเลกริลรูจูดัมตะเดียวสวยไม่ตัวรอกระเชลโลเลเนี่ยกระทินริมเวลตุกากระติฮับริงอดโลเบเลโรเชื่อมาติลตุกาสวยเฟียตัวริมมินรีเควสต์ปนิฮีอติเลลังกันเชียดนารีตัวตัวน่าชวนเชียนังตักบากินกันอินเนโลเนียอติจอมเลโลชาเลสามเตอูกตันตักปนวมโลอารอนติเลกลุงโอยตะเดียวปกานี่เอตโรเกี่ยปกาเทียมโลนี่เอ็งมาเชมาสลวินกทินกโลติริมเชียมากติเวตตัวรีวักโลกันเบียกชนจอมนัวจวนชัตกาอินทาอินกันเบียกนัสุกันติโตปะกะทอลเดฮกินกะเสียจุดที่กะทิกเบรินที่ตัวนี้โลเซียฟรังตะกาอรอนไซตากะจวนกะทินลุงโปดัมตะหวยไหมจุมิจานจวนมาปุยจวนมินเบตะจวงโลอัตไลเวตบกมันนี่อเมเซสกะสินดูโลโฮจูกะสีนะอโลตลัดทัดดูไหมกันวิสกะเชียจูลาวเวลเลไม่โมกะติริลรัวกะลิมเลตอเลมังไงนักกลกงฮีอัตลวงปุรไงโลอันตีฮีทุติกันนี่ติกะเสีย
a hun lai ro chuan tor anuam lo thin viau kan ngai zong te hi kan hmangai an ni vek theia an ni vek lo thei ti hi kapom dan ani a mi in hmangai chu pakhat chau a om thin an ti hi ka oi zong ni velo mihring hi kumhlun tur kan ni lova danglam reng kan ni a mana kan hmangai deuh te kha kan hmangai reng thei lowa na hlui an til chuan na thara chor le thin tiangin tuna kan ton thar le te po kan hmangai le thei tho ti hi kapom dan ani ve tlat a hun lai ro rawa mangai ber ero aum thei ka ring thung pangpar point vul zol lai ne ya chu tiang ang deuh chuan ma puyan en po thatakin kain bele to a naktuk maya kan result chhuak dona riat ka chak to line ka hu phur ro le thung zirlai no pang ka zirtir lai po in karil ru lu areng mai chonu period top ber ni a sikul chaklo ka hian video office oma chhun chulai hian an canteen hi kan trom ve mai thina achang chuan no pang ho midday meal ei bang hi kan ei ve mai thin bok period a zo chuan no pang ho chu chhun choi turin chokalama an liam diaka office ka lu lai chuan ueze chuan wang thuang zat hian HC lo sang lu ra hlasak di boite ti la kha thiam lo zata lo sa in an lo ni dar dar hloma ka thutna ka thu fel che tia chuan ala sak lok lo lai po top sanin ueze chuan kim kan tin donem aron ti lawa ka hranang I thu ti in ka lo sang liam puat ueze chuan han kan tin la kan kal khat ve tolom le aron ti chuan ka phone bi lai chu beka da in ka thauna la midang ero chuan midday meal chu an rin mai tur thu an sei thung ueze nen chuan canteen a chol tur chuan kan chhuaka canteen hi hlat lem lo wangin ke in kan kalmaya kalkonga kan kal lai chuan ueze chuan in result chu nak tu ka mo chho don ti in min zota nyang chu ka hu phur zia hi ka ti hluaya ama va in pa in fiam thu o ka deuh hian ka pas chuan pas lom na nge min leyang ka ti le a ueze chuan I du ni mai in mun po ti la ka le mayang ati chuan kan ni dun hak haka canteen a chuan video staff te an lo chol lai takani a ngak tu te chu an lo boi ve hle kan ei du te kan order hnu chuan ueze nen chuan dokan pakhat kilin kan nga ka ei tur kan nga lai chuan ueze chuan ka beng bula kim ma pui ne hen che sual to em aron ti su ni chu ama la chu nui sung le nga la oi Ezekiel izaklo ka ti chiama a fiam thu tho ma ni se ka lau thong ru le ka tong ri ne ma wang chuan chol ve dang te chuan min ron en thap mai le nga la ka zak le deuh chuan I molami tin uezi nuwa chuan ka beng pop mai ani la chuan nui huk pa hian anaim aron ti le su le ngal oi mol chopa ka ti le chiama ama va mel rok pa chuan I hurea nui hak pa ka ti le hlak lai chuan ei tur chuan ronda a fiam thu chu la du tok mai lovin ve to chiang mai anui put le ngala lau ngal ei mai ro ka tia ka nui ve rengot uezi hi chu shilpo ni la engma sai chuak don lo ti ka hria chu wang ro chuan engkim shil kher tul lem lo kan result chu chuak ta nge ya ke po thapa ngai takin ka pass ve Lucy le lom te po an pass ve boka wangin kan lom hle result chhoni chuan Lucy nen lungleng venga kan kala Lucy te upa ber hian lungleng venga inalu awangin kan chung ko thila kal lok anga ya min kalpui lok ro ati awanga kal kan ni kan result chhuat chung chang vel soya kan rik bor lai chuan kan kho hai school bul kan thlen lain zara kan to ka bai ka khala kan bula chuan rondingin kan biak lom nu chuan Lucy in result kalau sia lomang u ti ati nui vara Lucy chuan kan lomang lom sateli lo chupot sera ti in kan rin lo dan te in thutak fe hian a changa ke chuan min lom sakula kalau ti nui pat thung zara po chuan ama ai thutak fe hian ma pui in jin khana sei takasin lom sakan ngai ni ati kha ron ti in miron melpa oinuam don kalau ti vela kan rilut mai zara chuan taka fiam thu lovin lom tak teng u alom masin loma phualom ma pui po ain hom em kha aron ti le du chuan Lucy chuan nia sei thale ila tro ti in kan kal santa Lucy u te in hi damdo in nei te omania
chu tia thil poimon soi por lai chuan an fapa kumsom pathum mi vel kalvina chu man mo zet hian ran tlan luta mol thar laina le mina vai pania chil anti aron ti tamai ambulance siren ari ngal roi bok kan khochim lam chan mari area hian astrotaf khelmol tur an lai meka chu po chu ke chuang kalo shalok lo infirmity taka mapuya se tangin karhave chau khania chutia chiatna thlengta chu pui kalo ti ve em ringot tukvera tang chuan mol lai me chu alen thei wangin tukvera chuan kandak farhloma amin na sa ti ral khata tang po in a hria the zana chuan mapuya lo lenga tuntum chu ama chawin ro kalte tlat kan ina alo len tak hi chuan ama hian ro kal ngai lova tuntum hi ama chawa avoi khatun kalna ani hialang kanu po chuan midang an lo lu pe se ti hria tak hian kongkalam chu thlek ha pa in zara ten lo tel ve na nge alo ti he ho mapuya chuan zanin chu ke ma chawin kani midang an man rem chang lova tin in thlarung o lek hian kanu chu changa alo lu lai tak chuan kapa po om ani hi chu ina om ve chang hi chuan le kabu hi cher ngar mai zela mapuya lo lu lai po chuan zol nei ezekiel bu chui zauna ti alo cher lai takani urinin meeting ani dona wangin a in siam meka umala chu a chuak le dai to chundar som bania tanga tlai dar thleng hi student ala a abak chu man vio chung ko thil poimo hanti zok bak ti lo chu mapui te chung ko chanchin hi ka satam lo le a veng khat kan ni lo baka mi chung ko chanchin in zo vok hi an ma ni min shilani lo chuan ka ti ngai lo ni vetlat farnu pahnia ne ya api le putenen annu le patenen an va in pasari ni in ka hria apa hi kan kho state bank ka athoka ani na po ko he chuang lo an ko ran omna ka hrele topa chu zong chu ka hria tani mai an mi zia ro lucy hian min shil fowa a farnu pakhat dingi tia an ko chu a kherkhia ve hle ni in a sai thin mapuya lo lu lai chuan ke chuan tv ka lo en mai maya ka thut na long chera ni si min phat deuh hian ron thua ka chung te an lo thut ve thapa wangin ala in thlachung ti ka hre thiam mai zara chu an nu te ina aleng mi ti in ka lo pia a aniang kan in be mi alo ti in min chang zoi le sup mai ka ngoi wang nuwa mapuya bok chuan pas chu lom tak takila aron ti supa ama ka va ena nuira ra chung hian min lom sak tak don te chuan kalauti mapuya chuan min ron en let ve in lom sak don chiange engtika nge niang alo ti jang khai var mai le ngal kain thlarung le si chuan chan mai ngai na ka hrelok lova oi ka hre thiam lo lalu si khan lom te ron chuk thla khuna soi tha ila kha ti dewa ka ti tania nia ringot nia thareng in thian hoin lo soi kho mola kanin hril le anga ni mai lom ati vele mai kanu chuan tholoi pa in oi pa a pukai dam lo kan kanang ka ti kha ti te atlai ma hian ni vakal lok teang aron ti hluaya kapa po chu ale khabu pi lai tanga rondak chuakin ani don take kaloin shir tuile tuka kalo mang hila lom le tin an chuak dun zuya an chuak don chuan kanu chuan mapui ti khan lo leng ro o thingpui te khalo inula aron ti kam thave luama ole tin mapui chuan a chang vele top tongkam han thloi thlum vel hi zong ati mi ani lutuk lo ani e kanu le paten chu anu chuan min ron thut nai suta kabul che ta son ron thu in ka kutalang hal chat mai min ron enin mel thanu ka wangai cheve atia ka kuchula kangin a fob wang thil hril tu chaka neya ati chuan rang se thian ka ena enge ni ta tin ka zota ai zola kan ko ran sukula thok turin min ron soma ka chungten kal turin min nor ve dewa ati chuan karin lo lam dai ania wangin ka meng phok le oile avatrave engna nge chokidarania lopo thapa ngai reng atile a enge nang maril ru ni ve a tia ka zo chuan ka kuchu hum nget sal pa in kalchu ka du ma se kalsan che ka hre bok si ti in min ron ena anui dona ma ka ti lain athu tak phian mai kalro a thalom phone mangin in biak thei reng thowa ka ti sap sapa na in nei kha nakin zel tan po thalom ka ti zom le chuan thutlu na kala siam lova karon phodang che ka ti a
ka kal chu min du pui tak tak mo ati le chuan ama chu ka ena nui sak pa in ka ngai don lu tuk chea ma se kan hmalam hunatan I kal chu tha kati sapa min en wang nuwa mel thanu ka du lu tuk che ti in ka biang ton tona chuan min ron chelin min fop ta wang mai kanu le pa lo ho nu loka ma puya ho a Lucy chu thilengkim ka hril nge angai to ti chu karil ro om lian hle a cheber po thleng se min din pui tu tur ania ka hril lo chuan alom don mi lo ru ma ka lu nu a chuan Lucy chu ka khola phone a khoi lai dinge yang a pikarang hle oi iwaron beit lai ve aron ti chuan zan in nge hril du chekaneya kati sa enge aron ti duaya thil holam deuh hril tura min ngai ni mel ma puin yang kan chasuala kati sa chuan oi le ati hluaya a ham hai ve ani nge yang angoi wang mai engtika aron ti le chiam chuan ka sei le deuh si chu ka ngoi wanga ka tho hak mai best friend po ni se mi mal thuruk ngoi ani wangin thil sei no mani lo thok kalak le hak nuwa chuan picnic ni a le zan ina ka ti tange nge a keima rengot po chuan ka zak chem nangma wang vek ka ti zom le zat chuan thil dang ka sei zom le ma in oi enge keima wang ani na aron ti por hlar mai enge juice khamin pe kher ka ti chuan a chek tlak mai keima thiam lo ania juice ka du chong ka in lo thei reng tu ma putur anom lo ti shereng mai la ril ruwa lo thon naum to hi chuan mo putur hi kan zong roi mai ni meli tui ti em kha aron ti zui reife kan in biak nuwa kan in biak na ti topin chutia Lucy bola ka in bun rok chu ka thol hokin ka hria admission ti hun le to a lom te pol lo chuk ve to awangin pas lom hun chu lom te ina chuan kan sei howa pas min lom sak tum tu ber ma pui thutluk na in ngat mayang kan ti a kan admission la hun tur te kan sei khom nak hlom final semester tur kan ni to awangin kan inga thol pian ma puyan na mu chungchang an sei chuan than ti hlom khop mai lom te chuan an ko ran sikul chu 7 day tlang ani em ti in thu tak deuh hian min thlek ha ka hrenang khoi ange om ti po ka lo zot lo ka tia 7 day tlanga an sikul ani chuan kani fa pa po an hostel a khan om vesin ati chuan ke chuan spy ta na that don chu a number in em ka lo ti a kanui hak hlom lom te chuan nei chiange ma puya kal huna lo chek hle turin kan hril don nia ati nui ve vara katan hi chuan ain huam thui ve masin ma puya chu phone in kan thutluk na chu ka hril ngala ani chuan dine out maila aron ti chuan phone da chong lovin ma puya rot na chu Lucy le lom te chu ka hril ve ngala an lo phur pian kan rem ti tlang ani chu tia ka hril le chuan loudspeaker ka on ngala ma puya chuan naktuk tlaya Emmanuel Hotela tlaidar thuma lom te na kim tur aniang tlai oilo thu pe o lek hian ron ti dapa lom te chuan khonge Emmanuel Hotela ompo ka hre alo ti chuan ma puya chuan penial veng lungle rota tia hotel omna sei nuwa tu matlai oilo aron ti nun le a kan zawai chuan intiam rol ang hrimin yes boss kan lo ti diala kan han nui le dar paslom nana dine out tur kan nia wang le minlom saktu tur po kabial pa ani don awangin ka in chei uluk ve hle a dar thalanga chuan ka in ena kalung oi ve hle ma puyan min lo hruai don awangin alo thlen ve le a kal ngal nau thei turin kaloin siam lo kani ka in peifel nu chuan sana ka ena dar ni le min somli panga ni to ma puya chu ka kola man don to em ka ti chuan kalo chho don che atia ka in pe to o ka ti sap chuan ole karon tlan nga le mel thanu aron ti a o chu ringwak lo ma se azang khaya a phur hle ti alang lomte in lo ko ta chuan ma puya thian te lir the chu aloin hu far to a ke ni ti lo chu an kim vek to ni nge yang in chung kan lu chuan erin ang nge in an lo om thap to lomte chuan sana bi wata tlai lo che ti in ma puya chu mel rala anui var mai tlai oi lo ti tu te kan tlai te ther hle ni lomte ina chuan choi ma e tur eng mo ma puya chuan alo le tira
Lucy le lom te chuan an song bola ke chumin oltir voin tlai tan chuan a chang tunu kha kani ve tlat chet po ka tum bik lo ma pui chu tho thura ka bana chumin ka in ruma son thil soi lokang atia enge soi tur oma kalotin nia an mit me veng de taka midang ka mel zak lai chuan zara chuan karil ru hriani om tak hian kim in thlarung du su voina tan chuan a chang tunu ni kha aron ti ta ka chuan ruma chuan kanin zui lut ta ni Lucy khum thianghlim sara chuan kan thuduna voin chatnulama ahun mandante kan seidun luam nuwa chuan mel thanu thutlu na ka siam ta sin aron ti ta sup mai engthila kaloti he ho aizola chuan ka pheyang ating het ta char mai zoi sap hian a thalom kati toy tak ama po en lo chuan mani jana kan seyang khan na ine hi katan thonia lungleng view don mai la kan malam hun kan thlir ve ngai lom katile sap sapa alama min koi hera kamai bulse ta min enin kalsu tira chu ka kalmi alawang atile sup thu han thloi thlum vak thiam lo chi kati to kha ka thuthluk na ain nga thuizia aukia le a melan dana atirang chiang hle in ka hria miron fob le chata kan tu tho don le to lutuk ma se thil ngai tu chhozok kan e wangin ka hmui chu phoi le ri in engtika ngei kaldon katile no sikul tan hun aniang chu aron ti zo rol chuan miron fob le ngal kan tuidun le ngang mai tlang thiang hlima thil thiang hlim tak chu a hun lova kan hmang le ta kanin hap that mol lai chuan Lucy chuan lal kim ai thei to nia ti in minun ko langa ma puya chu karing to tak zeta min du ve tak taka ka ngai mi to ama chu karing top to alaka chuan eng ma ka uilo ni top mai min phatsan hi karing thei ngai lo ai zola pheidon zana kan ina in thla na kan neya thian te ho an ron tel nual kanu le pa te hi an zau ve ang renga a boi thla ber chu urini bok hiani ani hi chu a fir ram zela kanu le pa ten permit min pek thla pa po hian alo sei boi tu ber hiani a hun line ngei viau thin mai la kadem lem lo kan chung ko mol pho a hlo wang ani ko rana mun poimo tak achanga an tan chuan hmingchia ta hlom ve emalom ke ni la thalai jek jok thil ti dikvak lo po hanin chhir ve deuh mai la huna kal leka thei hil le ngal mai angkha ani ve to lo tuna kan thil tin a hong thui thei tur zia hrato tu te anni sumo counter hi bazar ko na dai ania wangin le achu ma thei ema wangin ma puya kal tur em chu ka thla ta lo chumini chu kalung leng ve hle a class kan la tran che lo wangin ina ti tur ne kan nei te chu tipa in da dui hla ko mun lo di ti hla chu ka phone a chuan ka play a ka zai pui rat renga ma puya puin a thlen chin min ron hril reng bok min ngai thu le alung len thu ne aron soi kur ve luama a message ka ina kan wi pat reng mai ama ne na kan che dan te ka ngai to le ta ka ngai veng hi ni ber mai hunaliama ke ni po in class kan tran to ma puin en po thatak in kan lain be zela in mulo reng tanana na chu ama ka ngai po ane ve deu to final semester kan ni ve to wangin kan in ti thu ve to hle a kan college a chuan kan leng ve hal to ni class atanga kan chhuat che chuan lom te chuan oi ka period a ka konfi lo vek aron ti sar ria chhozok kanita ke hi ka period a hun to tinge period turin thampo ka nei mi lo le ka lo ngai tu lo renga ka har zok mai ka ril ru chu lo thon nei na khat nga la chumini chuan Lucy class a kal lo wangin lomte nen chuan kanin kop chata ka manom thei to lo reng class a kan lu le po in professor te lecture pek chu karil ru a lu thei to lo lomte chu ma pui ne na kan che sol chu ka hril ve lo wangin han sengot chi ni in ka si lo karil ru chu to upa class ban thuaya Lucy chu thilom je hril pa thil zo fiak chak to hle ni class kan bana ina kalu chuan tu ma belovin room a kalut langa kain thak mola kain thak zo room ka chu san le chuan kanu e rong bol mek ne na chuan Lucy te na ka kal lok to na nia ka rei lawang ti in ka hrila Lucy te veng lam chu ka pan ngal nal kalkoma po chuan
karil ruwa lo rai ta ila ti rumat chu ka ngai to a ma pui ne na ka inkar chu thuran ka chungten an hria thuna nom dan turte khotlang in an hria thuna min soi dan turte ka ngai to a ka thole hak thin lusi te in ka thlen chuan lusi chuan e rong lo bol meka tu ma an lo lo hlau min lo mu chuan oi te hlol chu chuan voin college bo ruak te nuamem an lo ti hluta oi lo lusi ka period huna pel to ka period lo ka ril ru ha je hi ka lo ti ngal thor mai lusi chu ngoi wanga ke chuan voina lom satelin a period thu soi chuaka kain ngai to har zoka oi lo rai ta ila engtinge kati le bor lusi chuan min ron thlek ha chung hian ama in period hunin sonemo ol changi moi neem ti in min zota ka nei ve zau zau take ka hun bi hi ka chia dik viau thin line a changa han ol zau te hun hanin thak zau te chu ka nei ve thin tak khamole ka tho hoi ka nei ve thin thu ka soi chuan la lusi chuan chu tiang te po chu ni theia nga chang lo ro ril ru ti ha vaka la ngai lo chu ati ol sam le maya ke po chu ka tho veng deuh hleka thil dang soin kan nui le war to ka holam chu ka kal lam nen chuan ai nang ta lo hle a ka tho veng ta viau in ka thlen chuan choi a hun roi to a ka chung te po an lom kim thap to chung ko in khom kan manga choi kan siam zui ngal choi kan siama cho kan khot lai chuan ka luwa ka ron chuak thuta ka wak ta tur mai ka chung te chuan min thlek ha hloma are mai done mo khati line min ron pam ta ut mai ka chokhor lai chu da in bedroom a khatlan lut ka vo wak ta chiama cho I chak na bo vek kai lo chuan ka chungte an ngai thalawang ti ka hlau sia ka vakil vele nain eng thamma ka elo ma puya ka ngai zol hle a hun ol hleka chuan ka be de urenga ani ro chuan min ron be ma sakha ta hle thung ka vui der ve chang hian an boi thin thu soin chuan nama siama karin hlel pha lem lo hanrin hlel na chan tur om miau lova kanin biak chang la in apa ngai rem tho bok si choi do na luak chuak chu kanei le thu chela chum khat chu urini chuan ngun taka min en chung hian boi irai ni lo mo ati takhau mai le urini chu ka en wata ateu lo ka ti chiama raino vin cho an hothin ti po la hreve heklo kanu po chuan ke po rin te soi kha ang ka ti tlat boi irai lo tak tak mo aron ti chuan por deuh hian rai mai lo ka ti vin lura ka ril ru ero azam le ta hle ka u le kanu ka mi chet pui te nge in min ril hlel chuan ka rai tak tak ani thayangem so I lai chuan kanu le urini te chuan min en le zau thin ti ka hria a cho chu e lui ka tum tanga a har sa hle ni chu tiang lamero an soi zui ta bik lo ni khat chu college basa kan chuan line lusi bula cho I dona ka lu ka chhuat thin thu ka soya lusi chuan chiang zeta min ron enin ehe arem irai ni mai thei aron ti sa ta mai le lau thong zet hian rain cho I dona luak chuak an nei ngai mi ka ti he ho a ka thina phu zoi mai lusi chuan raino vin cho an huat thin thu le naute pa po an huat lo po in an ngai em thin thu te a soi sap ta ka chuan ka hlau thuang zol hle lusi chuan teskit lela in te zwe photte in hriat ma lo chuan malak dana boi thak atile sap lusi chuan dam doi dora teskit chumin le saka kanina peng lovin lusi teina chuan kan tlanga bedroom a chuan ka vain testa a lusi po om vereng van nei thak takin an chung te dang an nom lo le hlau kan ngai chan wang nuwa rin patni chu aron lang tawa mai le lusi nen chuan kani na ke chu ka tra chuak hle ole khati jom kha bung ni na chu alo ni le ta a ka chiar ngai nom thiam lo hle ang ti ka ringa do thei taka milo ngai thak sakram turin ka nge chewani mila subscribe lo ten mi subscribe pa like le comment le share te po milo ti sak le zel turin in khong ina karon ngen cheu ani e